Samira nupui narji si chu mangchi awanga ron harlolin at hanluam maya amu mga chuan vai palian tak chuan lo strato shapin narji si chuan a hlau viau maya kha emaw zat liam ta khan misual rual hoin lo pawngsual hrep to in ka du lo ti in atrang na sa ve viau maya ni masela misual ho chuan I du alom tia changin an pawngsual rona taksaa kuwa ane zonga chuan strato shapin narji si chuan ril lamah harsat na atoka depression le anxiety nei chun zawng2ah lin damdoi tel lovin a theih to lova pawngsual tok ma se pasal chuan then chuang lovin mangai takin a enkol ve thin ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u Samira chuan tuk thuan siamin zingzu in zoa phurdo taka rong bol chu nuam ati theih viau maya zing thingpui ai chuan whisky takdo taka han in mai chu nuam ati zoka hun pui a zo bok nen kumtin kumthar thu thiama zungei ati ve ziah ni masela zungei atuma piangin weekend alo ni man ziah wangin thulvele thina anu pui po ron thowin apasal eitur siam chu a eidu lova vai doctor pusha kimi min mu pui ro tia ngenin psychiatrist mutur chuan an chuak dun ta ani Samira tenupa chuan doctor va mu in anu pui hian ril lamah harsat na atok na sa viau maya vai pi rakimi chuan lo enkolin narji si chuan fa kapai thei si lova kapasal nen hian in thren ila nularai thei nupuya nei se ka du ngot mei ti in afrila doctor chuan a thei ang to ka fuih ve in damdoya lo chole trova an ho nu chuan Samira chuan mani chawin doctor chu avapan le a kan nu nen hian fa hi chu kan siam na sa a chun zan e zinga po strato tila arai thei chuang lo ka style man hi adik lo daw ani lo mo ti in azota doctor shakimi chuan in strato style awangin mi an rai ngot ngai hleinem chuna siam na sa ula in nu pa hian beingor leru ti in ti tam tur chuan alo fuya in rai thei lo chuan farano pangfa tan lamai ula tia lo ronin Samira po chuan falak mai chu poiti na anei to lo Samira chuan a thiam pakhat dipak chu va mu in fa an nei theilo dan chu a hrila mipa in fa an nei theilo chuan zak ve dovin dipak a chuan fiam tu hian midang in nu nen mutpui chin ve ve ulati in alo fiama dipak chuan nandini chu melhriat tirin fa ra me chano pangani thu chu a hrila nandini chuan a enkol man to lo thu hrilin a hna awang chuan hu chamrun lama dale mai atum thu chu a hrila Samira chuan fa kan nei chuang lova remiti chuan fa atan kan lo lang chu tia ngenin dipak po chuan alo rem ti a nandini chu fa atana honta ani Samir chuan anu pui ril rudam lo ne na chuan a falak nandini chu an melhriat tira ril lamah harsat na ane awang chuan anu pui chu lo hlim lem lo in Samir ero chuan a hrathiama nandini chu an fa anga enkol tum chho ve in Samir tenupa hian fanei an chak et ani bermai hun le ni aliama narji si chu ladam thei chuang lovin ril lamah harsat na atoka a doctor chu va mule in no pang enkol tur hian katling tok lo mania om kamamu ani ti in a hrila doctor chuan in falak nandini hi nangma ang thowa ril lamah harsat na nei ani ya in pani hian enkol ngai in ni wangin in hrethiam berang in fa atan pathian ruat ani hi nandini po hi me chano pangkhongai thak tak ania sin tia hrilin narji si po chuan a khongai tran ve a nandini chu fa ang tak taka en atum pha ve ta ani narji si pon dam lampan ve zelin an chungah chu an hlim ve trana apasal pon anu pui chu stratut na sa theih viau ma se arai theilo awang chuan hre om ati ve trana an fanun an dini chu school lama admit ve ngalin an chungah chu an hlim viau maya narji si po nui vele thei to in an falak chuan an chungah hlim na aron thlen ani bermai khun le ni aliama
April than chuang kaya nandini pon school chu thataka kalve zelin an senior simai nen chuan anin kom ngei viau maya simai chuan nandini ne na ice cream le ang miang tia somin an valeya chuti lai chuan vai mo sa sei geng ho chu ron lang thutin heng tlei rol mo sa sei bun ho hian misual ron an rat viau maya affair ngam nei lovin simai te chu an ron chaya vursen zor pa chuan lo chanin an boss ber bachu chuan pistol porin vursen zor pa po chuan a chan ngam lova bachu chuan pawngsual hrep nge idu kalum ti in simai chu avowa simai chuan du than turvan le in ala damdana an pawngsual ti a hriat theia nandini nen chuan misual mo za sei geng ho chuan an rubota ani nandini te teacher chuan samir chu ron kholin afanu misualin an rukbo thu chu an ron hrila samir chu rang taka che ngalin afanu te school lam chu apan ngala simai nu tapa po ron thleng ve ngalin vursen zuar mit nge ya mutu si from chuan thil khen dan chu alo hrila samir le simai u chu police station lama kal ngalin FIR an theluta officer tiagi chuan lo ngai serious lo le in samir nen chuan anin hnial boya in falak mai maya ni lawm ni tia lo ngai sak du lovin samir chu athin rim viau maya police station chu chua sanin anu pui chuan a ron khola afanu chunga thil thleng chu engma la hril du lovin do ta hrila samir chuan afanu chu si from pui na manga zon mu chu atuma an bo na hmuna chuan kalin CCTV chu an muwa afanu le simai chu zon chu nge atum ve ta ani samir chuan CCTV nei tu te chu in afanu le simai chu ven hian an phur chuak ti an hretheya sivram chuan pui ve zelin police ho nep le tuka wangin afanu chu mania zon chu angai don ta ani nu pakhat thakur ji chu ron langin nandini te kha atupa bachu kidnap an niya misual turu takni in an veng vela po me che tong thei ber ani ve a police ho pon hlau ve le in akong dal tu te chu athat mai thina anaw pakhat silent dra chuan lo kholin atupa te chuan me che tlei ro le no pang an ruk bo thu chu aron rila thakur ji chuan thil sual ti te chu kan thisena abet tlatalom tia rilin an area chuan misual tak tual tha po shelo rasit le anaw te po an om ve a rasit thi thakur ji naw ani bok samir te chuan simai le afanu chu zong ve zelin ven khan thingtlang khu apan ti an hria a thingtlang khotero te sa je pang vel te chu panin ven chu an mu chuaka nima sela lo kang na sa ve le in ven chu khuami te ho nen chuan an threla an threl nu chuan ruang engma mulovin thingtlang pawalai pakhat chuan ram hnoi lama son zong chin ru tia hrilin samir chuan a zawng2ah la reilova simai chu mu in an pawngsual chiang ani ti hre turin mi pa englo rim hi alo nama afanu chu zong ve zelin nandini po chu a muwa ni khoshelova a oma wang chuan boipui ngal vatin damdo in lama an hroi nga la nandini chuan a hliam tur lovin athia simai u chuan kan farnu te robo tu hi bachu ni in pithakur ji tupa te an ni tia hrilin samir po chuan phubalak nge yatuma police ne na report ma se police lam chuan pithakur ji chu an hlau tlata samir nu puipon an fanu thina chu tur ve le in an hlim na chu mit khap kar la ka aral nga la nandini chu william ni in samir chuan phubalak atum ru viau maya misual ho le police ho chu hovekin an fanu awanga phubalak chu atum ru ve hle samir nu puiril runa chu re theilovin an fanu thattu thalak po chu apasalin amu du lova in thren rum po chu du ve ma se samir chuan a chang lova ruasur nuaya dingin afanu hlim thla te chu amuwa athin rim em awang chum phubalak stum ru ve le in samir sek phiar khat thlat thian kor phel na chan sa nei chodon ta ani samir chuan police taiga khawa mu in eng thu dang ma soi set lo chuan kut athak nga la afanu thina chana puin thakur ji nen atha tur thu chu a hrila police pa chu lo in soi thiam viewin in falak mai mai ani kha turna lutuk du su tia hrilin samir chu athin rim zual sota police pa chu khoi chun zom zelin anaw te chu an ron thlenga samir chu worshipin an mana rorel na ma hruai ni in samir chuan police ko da thlaka wangin thiam lo achanga thani chung zel tang tura hrem ni in lung in lama khuna mangdon ta ani
Samir chu lung in lama dalu ni in geng ho tu pa talha chuan alo enchik viau maya talha hi jail chunga thu hle in pon lama po thil alati theia mi te hlauron ni in Samir po chon thiana siam atuma in lama chon Thakur ji le abial nu lo lang ve in Thakur ji hi patilania fa nei to thoma se in phek den nu mati ema wang chuan apasal thenin nu puya nei maka tleirol te pakhat chu nei le in a kut zung tang chu atana engkim ani bermai jail chunga chuan dam chu a har viau maya geng dang ho chuan thupek dongin Rasit Khan Samir chu that turin thuaron pe a talha chuan lo hre ve in Samir chu a hrila in ven nan chem te pe in talha ero chu Samir lamtang ania bathroom lama Samira a omlai chuan Rasit naw te chuan ron be ya Samir chuan lo be let ve in anin sual hrepa a khikanat ema wang chuan khik thelma se a thli vela chuan an thal top topa tual zola in bele in talha chuan Samir chu aron pui ve a Samir pon theih top chu in misual ho chu a hne zela an boss bernen chuan in bele in Samir po chuan a hne vele ta ani si mai po kharon har chuak le to in amit tha chuan mi pa englo hlir ala muwa a har that to awang chuan thu hretuwa tran tumin achunga poirap thak khoi tu de chu an phu to khremna pe ka tuma Thakur ji pon lo hre ve in a hlau thong trana narji si chu va mu in melma ata min thlang su ti in avawa narji si chu neng tin ma lo chang lo vin afanu thi na chungoi bo pui mai atum bik lo talha chu pon lama anaw pakhat chuan a ron muwa talha chung kadam chung jail katan dona wangin katan pui pakhat ron chuak mai tur Samir a oma ho tu atan karuat a wangin a thu lo zo mangchau Rasit le apol te in da traffic doneti in a hrila Samir chu a ai o tu a ruat ta ani khun na liama Samir chua hun ni to in talha chun I chua vele kanaw kalu mula ifanu Phuba chu lange yang cheti in a hrila jail chu chua sanin sima inu trapa khana lo muaka Samir chuan Phuba lak chu alatum ru ve khop mai Samir te chuan kalu chu va mu in Rasit le apol te beidan tur chu an rela Samir po a huai tok vela jail tang ve to in poisak anei to lo viau maya Rasit beidan tur an rel fel nu chuan in sual turin an thok chuak ta ani Samir le anaw te chuan Rasit te chu va bein anin sual na sakhop maya ni masela Samir chuan ne vekin bachu omna chuan zota a omna mun an hriat nu chuan pan ngalim bachu chu alo tlan chemana Samir chu thinrim le in bachu driver le school lama a thiam pa chu a muwa bachu omna mun zot ngalin adim lo ang reng khop mai Samir chuan ami man te chu dop tranin an zinga pakhat chuan engma ati velo thu hrilin simai chu bachu wan a pawngsual thu le a thiam pa chuan nandini a pawngsual thu chu a hrila Samir ṭhin chu thok thutin a in sum zo lova nandini pawngsual tu pa chu soisa hrepin a that nga la a ruang chu mi pui hmuwa khain police ho po an buai viau maya Samir chuan fing taka ruam man na siamin an man thei bik lo ani Thakur ji chuan a tupa chu an that ve mai ang ti lawin a fapa Egypt lama kho samek laka chuan a thon bodaya Samir pona omna chin chui ve zelin Egypt lama chuan simai nutrapa nen chuan an kala tlangwal pakhat yanwar chu mu in bachu omna chuan zota yanwar chuan dollar sang khat lo ngiat in bachu omna hmuna chuan hroya tumta ani Samir te chuan ruam man na siamin bachu te pa fa omna chu an hretowa atu ka chuan be ngalin bachu veng tu te chu an that zela bachu te pa fa chu tlan che in Samir chuan a zoya reife anin nu chuan pha in bachu chu motor atang a nuk chu aka atil mu veilam chu pet ke sakin Samir thinrim chuan a tata bachu pa chuan ron ka tumin simai nu trapa khana ron ka khala bachu pa po chu an that vele ta ani Thakur ji chuan a fapa le tu pathi na chu lo hre ve in aril ru a ha ema wang chuan sex man na tuma anu pui chuan nei thei to lovin Thakur ji chu a that vele ta ani Samir pon anu pui chu la stratut ve zelin a topa chuan anu pui chu arai vele a chung ko hlim tak din chu an tum ve ta ani